Chanchin kimchang zawk i lo ngaithla ang u. Disaster Management and Rehabilitation Minister Pu Lalchamliana'n tun hnaiah ram thenkhatah Covid-19 chi thar a darh chhoh leh mek avangin mipuite chu hri laka inveng fimkhur turin a chah. Pu Lalchamliana chuan tun hnaiah Mizoram chu Covid-19 leng lakah a zalen ta nia hriat ni mahse China-ah hri kai an pung chho leh a, sorkar laipui hotute pawhin hri leng ngaihven tura an rawn tih leh thu sawiin fimkhur zual a tul leh hle tih a sawi. Tun hnaite hian hei Covid ah kan zalen ta in kan inhria a, amaherawh chu nimin piah lawk chanchin thar te kan han hriat chuan Prime Minister meuh pawhin Covid ngaihven turin min ti a, tin IMA te pawhin eh Covid appropriate behaviour kan tih hmai tuam te Kut sil that te, mi zinga awm tam loh te khatiang ang kha min ngen leh tawh a ni a, hei variant thar BF17 an ti a, chungte chu India ramah pawh pali laiin an kai tawh tih te hriat a ni. China phei chuan nasa takin an buaipui tawh a ni tih kan hria a, chuvang chuan Covid lakah pawh hian kan la fihlim lo a ni tih kan hriat a, pungkhawm awmnaah chuan hmaituam te, kut silfai that te hi kan tih zel tur a ni tih hre thar turin mipuite ka chah duh bawk a ni. Home Minister ni bawk Pu Lalchamliana chuan Christmas leh kum thar vuak vetah boruak muanawm a awm theih nan sorkarin khapna thupek a chhuah te zawm tha turin mipui a ngen a, dan lova thil ti te dim an ni dawn lo tih a sawi bawk. Tun Christmas vuak veta pawimawh ber chu halpuah, halmawi, tin halthlawh kan tih ang chi te khang ho kha chin loh a tha a. Hei hian kang mei te ti chhuak thei a ni. Hei hi khauh takin sorkarin a lek kawh dawn a, a lek kawh mek tawh bawk a ni. E, hetiang dan lo anga thil tih hi tumah dim lo turin kan police te pawh kan inhriat tir a. Tin, kan police te pawh mi a A pawng taka vau mai loin khawng tak si hawihhawm takin an tih tur ti turin kan chah bawk a ni. Chuvang chuan e tang tlang ila, ti lo tlang ila, mi tu pawh kan zalen tlang dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni.